Chile marlama rampakat arika antia chuan kan kala German mi Matthias Koch atan chuan helai munhi avoi khat jinna nia thilti tur poimo takan eni kumtam tak liam ta an zirtir tu pale puithiam ni bok rong taka ama tiduda thin tu chu helai muna hian acheng ninan soyani karin ai tak chuan helai munhi achangkang lo Matthias Koch hi Canisius College Jesuit School Berlina ka lain an zirtir tu te pahni ti duda na nasatak lo tok to thina nia ama ti duda tu te pahni te hi Peter R tile Ulfkan S tin kan soi mai dona ni kumsom chuang kalta khan hemi te pahni hian zirlai tam tak chu rong takin an lo en kol to thina an pu te point thei top choin an lo thup sak ve boka kumsang ni som khan Matthias Kochian vantlang hriata alo soi chuak to a hemi te pahni hi Chilea muan ni Kochuan helai vela hian German mi anom leom lo an zota mi pakhat chuan khulai vela khun anomin ka hria atia hemi te pahni chungchang chui chian hi an top lailo ka wangin Matthias Kochuan ama nge ya fin fiale chui chian atu ta enge ya chan ni tang le tuna ka malak na hi keman ka ti lo chuan tuin nge ti chungang koshan poi neng ma tin tum box si lo an ngoi mai maya helai hmuna mi chengte an chanchin kim taka hril hriat hi kamo phurna ka ngai ni kumsang ni som pariat January thla tangkhan Santiago Chile a hian Matthias Koch hian ama tiduda thin tu te hi alo zong chan to a khati hun lai kha Pope Francis lo jin lai ania khochunga chuan mi puyan tam thei em maya chunga thil mu te chuan a thin rimna ti zual sau sau ani kumsang ni som khan Germania Catholic biakin pakhata tiduda na nasatak achunga athlen thin thu mi pui hriata apuang zar veka chutianga ti nu chuan ato ang lo tok to mitam tak te chu an ronin puan belve ta zela an thil ton te kha kumtam tak kalta mi ani awangin thunei tu te chuan engma an ti thei to lo thu an soya puithiam pahni te chunga po hian danan le ko thei ta lo ani kumsang ni som panga khan German TV channel WDR avoi khatna tan Peter R chanchin hi puan zar lo ni to a an chui chian na heti hun lai vel tho hian mei chano pang pakhat po he puithiam vek hian a khuai khem thin ti hriat chuania he mei chano pang e hian diocese a hian kalin alo zual ko to a amai ro chu an bishop chuan alo nema alo thon hole maya mei chano pang nu le pa te po a hril lo baka thunei tu te lampo a hriat tir lo boka Peter R po hian shremna pumpel pha heng hi engtin nge a thlen thei TV report pe kan itu ka chuan Hilda Haima Bishop Heinz Gunther Bongar le Norbit Taylor te chuan huphur tak chungin press conference an kawa kumsang ni soma mei cheno pang pakhat a hne na ron zual ko kha engwang hotir le mai nge ani ama nge ina soi hi ilongai thateng zona tam tak ka zo nuwa ka thil hriat chu ama in kha mei cheno pang pianga khan alo fop to a nidanga chuan aku athunga adu lo chung chuni ma se he mei cheno pang thu soida tang hi chuan in pong sual tum na emo in ti duda na lampang ani lo nin ka hria chuwang chuan tharum hanga in khoi khem emo in ti na tum na thila ka ngai lo ani press mi pakhat chuan hetiang hian zona ron zota mase khati hun lai khan kha pui thiam kha Canisius College no pang khoi khem thu hla pu me ka nia khang thil thleng khan ingai ti thalo chong lo em ni rin hlel na eng mai nei lo vem nia Bishop chuan hetiang hian ron soi ve a bianga in fozok ang tele hanin ko thok ang te hi chu tunang hun la ya hi chuan thalai te chin dan than hi ani ve shim boka heng thu boi chi sang sang chingfel tur hian sexual abuse of children a government commissioner Johannes Wilhelm Ulrich Ruatania diocese te chuan hetiang in ti du dana kai noi thil chui chiang turin mithiam takle ton hriat nga tak roi turin atia Peter R chungchang po uluk taka chui tir turin atiani koshan mi lesa ni wangin a chansin tam tak hi an thup sak don tirin a chukanaya hemi wang hian thudik tak po hriat har to thina ni diocese te chuan thudik chuan thup reng thei da big lova atopa chuan anin puang ta vek mai kumsang ni som pasari khan report zong te chu puan zar anita youth group kindergarten le Chile ram then khata te hian Peter R ti du dana lo tuar to te tam tak hriat bel an nia heng in ti du dana thil thleng chungchang chui chiang tu Peter Mo sar chuan puna an ron putlu te hi kumtam tak kalta mi ani awang le
an tlai to lu tu ka wangin engma ti thei ani to lo thu a puang ani heng puna chi sang sang an don ba ka adang po tam tak chu om kan ringa heng an ko san chunga thil thlenga wang hian an chunga eng pui nge thlen thei ti te hi an haider tlata an ngai tu thui du lo ni na lang khati hun lai khan a thil tum ka lo she lo kha poi ka tia in mi ngai dam na ka dil ani thil chiang tak ka she lo wang khan no pang te thawang ho tur poin thutlu na engma po ka siam thei lo ani tin bishop chuan a soyani Bishop Bongard chuan pui thiam nina tangin bandil na lekha a thelut ngala amai ro chu a ban na lekha chu pom sak ani lo ani engtin nge ni zelang Peter arakut lo tuar to zong te chu ama hian a zong chuak vek mai don em niang thlatam aral nu po chuan malang na engma tak tak om le chuang lova Matthew Scott sa chuan ama nge in chui chian atum ta burmai chile rama po naupang ti du dana a thleng thin ti a hriat chuan makati hlea a bul tan na tur le azon masak ber na tur po a hre chiang ngal hle ne Fundación Cristo Vive hi South America om mania he mun hi naupang nu le pa nei lote en kol na munani project chi sang Chile Peru le Bolivia te pon ne ya Matthew Scott hi kumsom pasari mi an ilain he muna hian volunteerin kum khat chung lo thok ve to nge a tho to lo nu poin helai mun hi atlo zeu thina mel hriat le thian te po anga to le ne ya ahí conversamos. Fundación Cristo Vive hian fasha te en kolin lekha ten zirtir thina Chile rama hi chuan thalai tan na tho turemo training tur awang em maya helai muna hi chuan dule a training theya dule na tho thei bokani lungrem na te rong noite emo office administration lam na te training pack ani thin Matthew Scott chuan helai mun en kol tu nu ber Sister Carolina chu muatum don ani ama hi German missionary ania kumsom nga chuang Chile a hian rongbol na athok to a choi moina chi sang alo dong to boka German Federal Cross of Merit anti chu voi ni lai hlan alo ni to bokani tun kumsom chung khan mimal le pol sangin Sister Carolina kaltlangin emo Fundación Cristo Vive kaltlangin euro makta duai nga chuang hlan le pe kan nia Matthias Scott hian a mu masak ber na chu Berlin Canisius College High School ka line ania Sister Carolina hi an school a hian ron kala ama project tanpui na le puina ron dirani pui thiam Peter ara hian he school a hian zirtir tu na a chelvea tleirol thalai kum no pangte te kom khomin inti pachan chang takin an bula om thin chung ho te nen chuan an kom thina chuan a thian tleirol te chu adu sakin aduat em maya record player te thalak na te ape thina ni an school pon lama te po akom na sa hle thina an school building pona te le dabet khashil an tia te chuan hunan mangna sa hle thin group exercise te nei pui thina akom kuala ati puya an ril ru sheom na zong te phor chuana mun ani permai khashil chunga chuan pui thiam te nen chuan an ria khom le mai thina zamorong kai le khabu te an entlang thina an thil mu le enta ka tang te chuan engril runge an putti te azot ko le vek zela arum chunga chuan amalte te nan luta an ngai dan chu an hril zel thina ni room chunga chuan tleirol te chu an mani ain thrik thak tir thina heti hun lai vel takhe Sister Carolina e Germania aloka lai vel khani nge ama chop chi sang Chile ramati tur poimo tak tak nei te chu a hril ta ama chop te chu tha an ti hle maya Matthew sapo chuan tha atin pui achak ve hle maya ni ti chuan Sister Carolina le Peter ara te chu an loin mel hriat ta Peter ara hian nasa takin a project a hian a puya poisa fai tam tak te po a pe ani Sister hena chuan Chile rama no pangre thei tak te Germany rama an local na tur poisa te pe a tleirol tam tak Sister Carolina Foundation ami te chu an kala Germany rama Peter ara bula hian an cheng ta hlom thina ni Sister Carolina hian engtin tak nga yang mo khang tleirol te chunga athil lo ti dan zong te kha an organization le Peter ara te hian in kung kaina an la nei rengem Sister chuan hetiang hian a soya Peter hi chu ka hrechiang ve khop maya min mutur khan Chile a hian alo zin wangwanga khatiang thila ti du kha kangai tu phalo shim mi thatak ni kha chu atum ve sin mole a thei top chu ami tran pui te kha tum ve thina ama pension ngei po midang le kha zirnan ti na pe zela tleirol mi pa me chia
tu po mai khan ama tran puina dil khan an bel chot thin kha nia matiu sa chuan school ka kalai tang to khan ka thil hriat chu ami du zong le I zong deuh te kha chu adu sakin thil te pe thin ti kha nia leirol te du sak viawa thila lei sa ke mo a pek chen chuan an laka phu ta nei ani ti kha kalorin dan le ngai dan kha nia sister ve thung chuan karing chi alo leirol lama pan tu te le akom thin thei ka sheveka atu ma khan min khoi kheme mo min ti du da an ti lo reng reng khoi mun atang po lo kalte chimle mar Bolivia tang te po khan du man he teng thil hin soi lo ni poisa la ron thon nga em o thone leirol mei che pani pathum vel helaya omlaya mel hret sa ten lekhan jirzom jel theinan tin poisa la ron thon reng hemi de tan het poisa chu la ron thon reng e ka kala thultlat mai Da noch ein Weg. Mein Lieber, Ja. das Herz schlägt, Ja. das kannst du auch wissen. min ma mo ngoi ngoi tu te fa zon hua kan theyang ang fati sakhi kan tumber chunia kan ngai poi mo ber poni bokani ti thu sister chuan a soya Danke. thilom je hi ga hrethiam thei thlot lo thil ti sual tu ne na ka in kom ngai fiawe mo kai nel viap hi chuan an la ka train tal chu har thina an tan thu dik po soi ve ka har pha thin Pro hapa musical instrument le sound system plom takin kan zwara tin light le sound system plom ta ka ho tu kan ne reng buke biakin le hola sound system installation kan ti sak theya acoustic treatment Singapore atanga zir chuakin min thu chi reng buke Zarkot A21 traffic point bul phone number 9612 159 365 MotoGP entry te chuan khovel ho pataya thale rin tlak ber chukan shemai ome most valuable tire brand thlanna pakhat na haumek tu Michelin tire nge hi ani a quality chung chuan aya man tlom siglesa kong chiale tha kong hu diak le na lam han turbi a size te ber atang lian ber thlengin kan nei renge world strongest tire brand thlanna pakhat na haumek tu Michelin tire nge hi athat big zia he turin i two wheeler eng chia po khan han vu ve ta che Michelin sul chuak tu compound technology 2CD tire phe hi chu idu thusam ani le zual nge ya tire raldan rol lo asir khi in pur lei kong thil le diak wanga buai tubeless tire ni si theb le ringa thin wanga I buai ani chuan Michelin tire nge hi ron mang ve ta che kumnga chungjet company warranty kan pe a nuam tak chung sia him le dam taka ilir thei I khal thei hi Michelin du thu sa mane Pirelli IRC V-Rubber Metzeler Seat Apollo le adang te po kan kol rengane kan customer te nitrogen air kan free zela berek le thil hriam ra wanga tire pop thin pumpel nan tire silan thiron mang ve ta che Mizoram ta na Michelin distributor rom chun Zorin Auto Center tuikwal vibe kon rota hian ronleng lut vero le lunglei bazar veng kikona branch showroom kan hong thar boke Sister Carolina inena anin komna nung ber ani lo ngei kan beise tuna thil tum masak ber chu helai munatanga Peter Ara nena om turakal to te kom chunia report atangin Hildesheim diocese atangkhan mi pani chu an local to ti hriat ania tuna tang chuan aruk te in video camera in kan la to don ani mi kongkal mu te chu an hriat ngai le ngai lo te azot ta hlomani Peter Ara hian Canisius Colleague a chuasan nu khan nopang pakhat ne na tanga complain an dona wangin kumsang khazakua somriat pakhat khan school atanga no chua khania an soidan chuan thalai te azir tir thin lai khan an mani mason na lam ai ma in mi pat mei chiat na le ti sa chak na lampang thil kai noi ama chak na hrik thlak na turang zong hlir kha azir tir zok thin antini kaushan shoi tu te chuan police ne na report lovin an school atang chuan an transfer ta zoka gutigana chuan son anita avathona tura hian a chanchin te chu engma an hril du lova nopang zirtir tu abok an lo chantir rea tleirol kum komi som pakhat mi le som palimi te chuan ati du da na chu an tuar le ta kaushan chuan tu hnen ama puang chuak lovin
an mani kau ran chunga an rail fela an transfer le tun trum chu hilda haima an transfer a chu kumsang kha zakua somriat pakua kum khane helai hmuna hian kau ran pakhat en kol turatan pui thiama da ania mirethei eilein tur nei lote hena ei tur an sem kual thina heti hunlai vel hian mei chetlei rol te chu thlatam tak chiong te ama ina hian an riak khom thina ni kumsang kha zakua somkua pathum khan hilda haima mei chezir lai nu chuan he pui thiam hian afanu chu alo khuai khem thin ni na ria anute alo khoisak thin thu te chu asoita veka ulfbarka transfer le anitani kumni nuwa chuan henovara son lenia kumsang ni pathuma tangkhan anna hi chol santa in berlin a hian alakho satarengani matthew scott chuan meiche pakhatal peter ara ina omthin biak chu tumta pakhat chuan alo rem ti hlau mai german investigation an nei tum khan henu ming hi chin chi ave alo ni mi lova peter hena hian kum khat ve alo om ve a hilda haima khan a unau nu po alo om ve to bok ani hi chu hildaheim report a khan a minga chuang ngei maya khami nu atang khan henu hi tuman an ngai sak chun zom le talowa an chung ko hi sister carolina I malak na paris ang chung a oman ne chunu chuan hetiang hian a soya kumsom pani som pathum vel kan ilai khan chile a hian sister carolina I mutur khan alo kala kaunau nu ngei chu voini lai mai sister carolina I ina chuan a soya kan hu te khoi thina ti a voi ni khoina pheika chu ke ma ngai pun ka mu ni ama bula om tura germania kaldon truma a hlau thon je te kha kalami thla thei reng ani kal kha she tak je tani top mai ani le nang germania kalve tum khan iunau nu chen a hlau thon pui chem o peter ara ne na kan chen tu ngai do na wangin heno war kal chu min tu pui lo le a bula om chu ka shelu tuk tho mase an trong kha kazir du boxia kadu lo lutuk mase thil zir kha kadu tlat boxia atir phata tang khan karum cha bi chu min lak sak ngal mak maya sofa thut leng te chuan karum kong khar te kadau tlat thina mani chaw om ka nia wang le ami zia ka hria chen to em wangin ka hlaw em maya berlin lama ina lo thar le a kan pahnin room khata kan ria dun thin angai dona wain ka hu phure me ma ka kal ve du lo tak jitani mana po zan khachu ka thang hara thomak tak tak aneya ka han en chen chuan alo in shi thamek hi nia khami nu tang khan berlin om dun chu ka hu phure me ma ka khumbula chuan thu thleng te suitcase te ka hung kwal do maya min ron khoya tum vai chuan ka hriat wat theina na ti ka nia kha pui thiam kha tuna hian kumsom sari pasari mi ani towa berlin rama a in lua chuan ala cheng renga helai muna nge hian hilda haima meichetlei rol pakhat po kha alo khuai khemani kha meichetlei rol kha kumsang ni som khan an kau ran hruai tu te hena alo zual ko towa hemi kum vek hian matthew scott le no pangdang somli chuang kenisius kolika lu thin ten an chunga thil thleng te chu an tlangau puya kau ran chuan zual ko na zong zong te chu kum tam tak liam ta thil thleng ani awangin a chin fel thei to lo thu an lo hrila hemi kum veka meichetlei rol pakhat zual ko na zong zong po chu nol sak vek ani heng in khuai khem na chungchang zong zong hi chile thleng point an lo hreta vek ani peter ara chu chanchin buwa ka hmuwa no pang tam taka khuai khem ti te ka hmuwa ka unau te ho zong zong chu ka chunga thil thleng te chu ka hril ta veka kanu le pa te ro chu ka hril velo a ming chiat zualai takhan kan ina hian ron lut lol maya ka chung te bula chuan pu na le thu boy nei mek te chu aje plata cholmang tura lo kala ni thu chaw soe ni ka unau ten lo thleng ve thuaya rang taka sister carolina I kan mu ma sak du thu te kan hrila kan ina tanga chong hal tur ten kan tia ani chuan hetiang te hi chu pu chaw mai mai le ama do tan pu na mai mai ni atia thil ti shol lawang mai hian oma sister carolina I po chuan athlawang chu ho ta thlat maya ka unau te chuan kan in chu chusan hal turin an ti ni sister carolina I chuan a ho pui tama em ni ala ron bengai chem tun christmas live vel khan mi ron bia athil ti shol man hi chu mu ve se ka tingot mai dam chung tang tura ti te hi ni se ama wang hian min shreman tur to tur ni lo athil ti shol te wang hian jela tang tur ani athil ti shol te chu mana shevek ka hre thiam lo chu ka thli ko shan mi ka ni tia
ปะเทียนทูโซยะทิลสุลติเลริงบ็อกเซียอาสวลมันจูมุตุรันนี่อาหุนเวโตลุตุกกันหุนตบละมาชวนฮิลดาไฮมาปีติระเทียนชะตักเตเนนะอันทลาเขาเตจูมินมุตาตู้มันปีติระทิลสวลติชินเตจูอันมันชัวลวางินอาเทียนนูประคัดปอยน์คุยเข้มอโตเวพาเฮียละนี่จูนูไงจูกุมสังนิโสมาฮิลดาไฮมาบิชอปเตมาจวลเก้าตู้ขานิแงเงนี่ก็มีตัวละมันเจ็บปลอมเลยก็อินซุมจัดจัดนี่ก็มาลักตุ่มนะฮีก็ติดตัวดิกตะกันนี่ติก็เสียดเบลเจเลยสวยชัวร์พอฮาร์สเรงนี่อาตอกตัวเตียริลรูฮานะซงพอร์ชัวหุ่นโตจิงการจังอาจารย์เทงอินกันริลรูฮานี่เบอร์ไม่อินเลยบุกง่ายนี่ให้ทิลเชนดานชูเนี่ยโซปาโซมอพูดตัวนี่หันตีละอันจันเล่เท่าเจละเทยตบก็ชัวร์ตัวตีนท้าแต่พอม่วงเวทเทยเดียวังติดชวนมาลำปาดินกันกัลเวทเทยดวงกันอินคอมนุนเบอร์ขัดชวนซิสเตอร์แคโรลีนาอีกขันจิเลอินติดูดานาทิลแหงฮีเอ็งมาอาเซียดปุยเวลทูข้าสอยเนี่ยตูน่าชวนทุดังได้กันเชียดเบลเลตาเจียงตะกินซิสเตอร์แคโรลีนาเฮียนกุมสังนิโสมาปีเตระมิงเชียดไล่ตะขันอามาอินเงียอารมณ์ตีร์ติเชียดชัวเนี่ยเอ็งเบอร์จุงเอทุดิกนิตังขัดหุ่นไล่ขันกันนาวเตขันอันทุบไว้เลยฮาร์สันนาโตเตขะมิลาวชิลตาเชลชวนปีเตระกันนัดชัวเงี้ยยังมาใช้กุมสังนิสมขันนัดชัวชีลวะกันนัดชัวเรานัดชันจูเอ็งมาก็เชียดเราวางอันนี้กันเห็นเอ็งมันสวยชีลวะมาใช้นิวส์จังเตนิเชเวเวกเท่าเสียกันนาวเตโอกาจังเงี้ยก็เชียดตั้งไงลมอันปูนั่นเลยรินเห็นหน้าวางวัดชวนกิจวนทุกลุงนักเชียมเทลนี่ปีเตระเฮียนเบียงเวลาโฟเลอินกัวเตฮีอาจิงติจุกเชียอาจุงจังเอ็งมาก็ชิลเทลเชียวเอ็งมาก็เชเวลวะกันหูเวบกซีโลอันนี้เลยมีดังให้เตียงตีดูดานาตกเตหินโลมังเอ็มมีช่างกระจดกวลตัวตู้มาก็ละเชียดเบลโลมาเสที่ลมเทจูนี่เวทเท่าไหมกันนาวเตเฮาฮีมีตัวเตนโมโลข่อยตุ้มตาเชอันเราเบียงเลียบเจลชินคานี่ไหมอะฝนตุ้มเตเลอันหัวเตะคอยสักันตุ่มเฮียนหันดูเราเวียวชินมาเซทิลบอยทักไล่ตักชิวอันหัวอันดูเวลไม่เจละอันหัวอันทิลตีเตชิวอันดิกเลวนี่ติเชียนอันนี้ชีร์เลยแม่ชินอินนาวเตไม่เชียร์ปนีเตขันเยอรมนีหุ่นชมตะกันมังตีกันเราเสียโอ้เนี่ยมาเซข้าคัดชิวอันมานี่ดูทันนันนี่เวทลัดเชื่อมันตีเวียวชวนมีดังข้าโลกัลเวลตูรินอันชิลเทลอมอาเชื่อมเจตจนเชฟเวกาชุดที่ชูอันช่วงเตมอพูร์นาลำมิตินายมนี่โอ้เนี่ยอันช่วงเตมอพูร์นาเนี่ยเอ็งที่เงี้ยปนลำมีนเอ็งคิมกันเชียดเวเวกเทียงอันเล็กขจิรนาตัวปอยซาเตอันละเปเล่เจ้าบกะปีเตระเฮียนเกมานี่กัลลังอินอันปอยซาตัวที่อันละรอนทุนเร่งะเฮลัยออฟฟิศเฮียนอันมานี่เงี้ยอินอันรอนลำชีนะอันตานโปหันเฮกวักเกโมสวยเชียดวักขะอัดชีเหลาเวเนียงอันเฮกตุ่มป้าเนนัจังอินปอยซาละดงเร่งเท่าบ็อกเซียหุ่นชากันไหนเวลอันนี้ปัญหาฮิจูกะลาเบียงทุเปโมจันลำไหนมีโลวินข้างหุ่นลายอันมีรินงามตัวรังกะโลมเหลาฝังคันไงดำกะดีหลังเอ็งกิมมีเหลาชิลนิเซลชวนเกมาตักโปมินปุยเทนี่เกมาปอยน์อันทุสอยจังเตนปุยดานกงเตกะโลสันสักเทียที่ล้มเจียเลที่ล้มดานสงขจูเชียนี่หลังชวนกะเทยโตปินกับปุยังอาหุ่นลายคันข้างไม่เชียปัญหาเตคันเหลาชิลตาเจเซละอีจันปุยังเอ็มเตะแรงไหมก็เทโตปินกับปุยังมาเชหุ่นก็เลี้ยมต่อเสียตัวน่ะปุยตุ้มตาโปนี่ละปุยดันกงก็ใช้ตัวบ็อกซี่แล้วแห่งเตเฮียนอิริลรุนที่หาเวมฮาโลเวมาเชน่ากติอันรินงามตัวรักเราอมเราขันมินตินานี่มินเราชิลตาเชเกมาโปมินปุยนี่เวชินเลยมินเชียมินริงมุกเราเตียเอ็งโปชิเรานี่เชเฮโคเวลาให้ชวนมาลำปันเจลตัวที่กันเนี่ยอันนี้ปัญหาโปเฮียนจุดยังริลรุดชื่อผู้ไทยเชอันสัลตานนั่นแหละชมตีน่าจังเฮียนอันจะเล่นเทียงอันนี้ปัญหาเบลตูเฮียนก็อินริงเร่งอะปัทเฮียนปุยนั่นมังไงตะกะเราโดนสนแล้วหุ่นกับมากเร่งอันนี้กันอินตนแรงไงโปกับเบย์ อ
sister hian a thian te le tho pui te he tiang lama anin nam hloi hi a ring thei lo ni ka hriat thiam pui khop mai midang te hnen atanga thu hriat bel tuma zau jok le chipchir taka chhuiwa vak lo hian a tuar tu te nan soi hi oi mai se thatur nia in soi fian emo thilom dan te jok wal vak vak ai chuan a tha jok tur a sin le katan chuan thil ha thlak takani thil thar ani lova anin thup wal sak vel mai mai ni tuna tak phei hi chuan an hena no pang omek te hi ka ngai tu le zual pha ta khop mai heng thil thleng duam lo tak tak atang hian in hu chuak se sister Carolina ite point phim kurna na lo man ngai ka be se ya engtin nge heng mi te nom tak tak te la ka tang hian kanin thiar film thayang ti te hi ngai tu ngun deu se la tha ka ti khop mai Peter a hi kum som li chuang no pang te zir tirin an bula te oma ama kom kan han tum chuan alo du lo na samai kum sang ni som panga khan ama chena in Berlina in bia ka rem tia a soidan chuan room chunga chau ano pang te chu ain shrik thak tir thina mun danga anin shrik thak ai chuan ati ni mei chetlei rol chungchang a chuan an bianga bak a follow thu te soya ama ngai dana chuan misuala ni reng reng lawani Matias malak na chu ala top lova North Chilea Arika chuan han kala Peter apo helai hmuna hian alohan zin ve to thin Peter hian hetianga mi khoi khem hmang ve tho German mi puithiam Ulfganes chu alohan mu thin nin an soya tuna helai hmun Arika hian a cheng nin an soya ni anni pani hi kumsang kha zakua somnga bor chhovel khan high school an kalai atangin anin mel thiat tana kumsang kha zakua somsari chhokhan Canisius College School a zirtir tu na an chel ve ve a helai hmun hi sister Carolina itenena anin mel thiat na poni anni pani hian du thu hmun an neya Canisius College School a lekha lo zir chuak to te chuan lekha an zir chung zong khan Peter ale Wolfgang ate hian naupang an ti du da hle thin tian soyani Wolfgang chuan naupang te chu ruakin adin tira darkar khat chuang te vothina athil ti te chu hriat chua ani hnu chuan Hamburg a son masak berania chumi hnuwa Jesuit High School Southwest Germany a son lenia therapy te lak zo hnuin Chile lama nipui chol mang turin akir le ani athona school thara naupang te alati du da thin fo wang chuan ama du than nge in Santa Cruz Arika hian kumsang kha zakwa somriat panga vel khan an son ta ni kumsang kha zakwa somkua pakhat khan Olfkan hian pui thiam ani na tangin ban atuma asual zongjong te chu kaushana chuna puang ta veka shemdan mak pui pui manga naupang a shem thin dan te Chile ram naupang ten ati du dana an tor nember thu te asoi chuak ta veka ma se chung thil zongjong chu kaushanin a thup sak ta tlata a chan chin che tu man hrilova a thu buai tam tak la chin fel lo te chu an thup sak ta char chara Olfgan hian a topa ama an pu na zongjong chin fel lo te chu a pho chuak ta veka ne Olfgan es hian a retire ma zong Chilea Catholic Coping Association a na athoka Arika hian Sport Club Trotamundos Globetrotters tia hriatlar ni bok chu adina Trotamundos Club hi Chilea Sport Club Plotling berte zinga me ania he club atang hian infiam mi tam tak te po Olympic atel tura thlan an ni thin Nino Munes hi tuna coach ni lai me kania Ulfgan chunga thil thleng chungchang vel pokha a hreve veka an club din tu ber hi enge a hmu ve dan le Germany a khan thil sual yan tak tiang khan a thanga a ming chiat pui hle boka ani chungchang ka soi thei chu he club tan hian a thei tu pachua mi fel taka ka nga ya ni tun thleng po hian mi tam takin a chan chin te hin la soi zui renga Trotamundos club a hi chuan inti du da na ang chi hi engma thleng velo keni poneng ma ti diklo na kan hmulo na thok to pa ni mai zona ka nei chu thil diklo tiang an pu vak vaka heng thei thu dik ani chuan enga tinge jailan khung lo ti he ne Matias chuan meiche pakhat fall in a betlang thei hlo maya ani chuan thil tam tak soi chua tura nei thu alo hrila Peter le Wolfgang te hi Trotamundos a hian a hmu ve ve to a helai hmuna tang lo in mel hriat te an ni chuti hun lai chuan puithiam Peter a ti le puithiam Wolfgang a tin an ko thina Hilda Haima khan
Peter abula hian alo om to thina chuta thil hriat le ton zong zong chu Matias a hi a hril vek dungem tlai daru ka helai hmuna hian in hmu kan tum tlai lam malo ni chuan meichia khan aril ru aron thlak le ta thut maya kholaya ualau taka in biak chu adu lova ama in nge in hmu chu du ta zo ka ne hilda haima complain chi sang sang a thelu te chuan om zia anei lo thu te soya compensation emo counseling tak ngel po adong lo ane Peter le Olfan te hi engtin nge lo mel riat ve dan le Jota Mundos Club hi kan kau shan te nena anin zoma wangin kan opan deu lai khan ka chung te nen kan kal ve a chimi nu atang chuan Olfan hi kanina lo leng ta zeu zewa ka in mel riat tha hle ne a fel hi kan ti em em a kan ring hle boka pui thiam kan mel riat awang ringot po hian kan thla muang ve em em ani Daifim Enterprise chuan tuizem tlo le zual turin inseng so tam jok le aman tam pha chuang si lovin tuizem a hral chuak le ta chur chur mai le mizo pa ko chuaka chuan a chuan om ta wing vek le litar sang khat chung lam home delivery kan ti sak theya Aizol phone lam tan zuma counter thleng kan da sak thei boke min ron pan la ilo makim nge yang ti kan ti amache Daifim Enterprise tuida khol na konga puitu che in kan om rege contact 9862377430 7005 22417 ate hian bet theiren kan ni Maido Channel Ramlun North Dait Peng Hi Tata Company Product Voltas Home Appliance Authorized Distributor and Servicing Center kan ni e Voltas Product AC Hi India number 1 ni me kani Heng Products Fridge Washing Machine Deep Freezer Water Dispenser Vesicular Water cooler kan kol kimple a tin Japan company Sansui product sang sang te hiron en vela TV a phei chuan company dang a yin a thatdan in tluksia amana tlom ber hialang servicing kan ti thengal vek bok Maido Channel Ramlun North Dait Peng phone 985698 6182 Pachual Stainless Steel, Upper Republic Road, Ti Romana College Louis Bula Hian, Mimal Pol Le Ko Shan Bung Ro Chi Sang Sang Heng, Step Spiral Le Step Pa Ngai, Fencing, Railing, Guang Zon Na Structure Le Guang Nga Chan, Cross, Than Hung Na, Banner Frame, Lectern, Kuang Stand, Pangpar Khoi Na, Gorkhai na, Shurek, Chair, Center Table, Cooker Stand, Gas Bur Bu Fai le Alu Bag, Nor na le Bung Ro Chi Sang Sang Englai po in kan siam theirenge, Mistri Thiam tat siam ani awangin kan kutnu amoin, Designer Experience ne thatak kan ni e, Aizol ko chung le pon lam tan biak po theireng kan ni, Phone number 96123 66646 le 600-906-1428 a hian call le WhatsApp mangin biak po theireng kan ni e Pachual Stainless Steel Upper Republic Ti Romana College Louis Bull Republic Main Road Peter hi chu cholmanga lo jin tum khan ka in thria kaunau nu chu Germany thil dang zir turin a som ve a ani chuan keini chuan theina sang tak kan nei jiate sang tak thleng thei kan ni thu de khamin thrila ani la chung lai vel chuan Olfkan hian engtin motak ati thin chem leo kaunau nu chunga khan thil duam lo tak mai a thlenga apon fe na hlim chho saka a vota shep maya voidam taka vuani na ti em maya khami nu tang khan tun thleng hian pon fen chinga fen ngam lo phalom in vok te chu mi pano pang chunga chi thleng thina mei chi a chuna chi lova thil thleng kha takani ani la chung thil thleng te chu enga tingai soi chualo kumtam takaliam to sia a za thla ke mani
thil dang ator pakhat po ma hilda hai ma om lai khan sister Carolina khan donation a mutam theina an tin no pang khongai thak tak tak te thalak chu a pho chuak thina he nu thalak po hi an pho chu sakani thom no ba le hlui to tak te min in bel tir thina thla te min lak saka mi te khongai na hip na lan mang le a mi te thin lunga he hle thina ni donation te po an ron pek chau pha zela no pang tan chuan khati ga ti kha she om lutuk chile a pui thiam kan hmel riat pa mi fel takha ni to mi lo kan du dan ni lawang hlirin minom tir ta zo ka ni pui thiam mi mu ma sak ber khan irin lo deuh mai ni chunga thil ti ne ya kha thil ti kha eng thil nge le makka ti lu tuk ringot ami ku dan kha ni makka ti em chu min ron ko khan akut kha kan huten hoi zon taka hian a ron da inuna dang lam na enge mo ne yem o ne ye khatia miron ko vel khan makka ti rutuk chu om dan tur po ka thiam lova ka ding renga makka ti tak jet khani top mai soi ngai na po ka shelo chile a hian ril rulama buina kan nei te hian in puiwak ngai na om lova ril rulam inen kol hi a hau tak lutuk inen tir mana tau se iming hi hilda haima complain thelut tu te jinga khan kalo mu ve a tun thleng hian tu man an la ron belo chem ni thil thleng chungchang zot fe tur tal point latino kan nia kini chu engama min ngai lo kini ang chu eng po soila engama min ngai sak lo kan chu thil thleng ang kha mundanga po thleng ti kalo shea anni chu german mi an nia anni chu an thule hlan lo ngai thlak sak du dewang ti ril ru kalo puwa helai muna mi thei chu engama min ngai lo helai muna hi chuan nu le pa ten poimo in mo phurna po an chunga om tam jok anni ho hi min thon chuak tu ten ni miau sia Pero más creo que an ti lai tak chuan lira ron ging ta thut maya Earthquake. Matthias Scott chuan thil hriat bel le aneya an zirtir tu hlui pahnih te chuan helai hmuna no pangte tleirol te chu chile om turin an lo hruai lut thin ti hini thil ala hriat kim lo pakhat chu kumsom sari pasari mi ni mek olfkan esa hi helai hmuna hian ala chengem ti hini Santa Cruz a biakina chuan a kalta ama in helai biakina hian rong alo bol to thina ama ron thlak tu pui thiam chu muwa thil thleng zong zong te chu hril vek atum ta ni kema chong in beduni chu anni pahnih chu darkar thum chuang te meu anin koma Matthias Koschon achunga thil thleng zong zong te chu a hril ta veka olfkan esan ruaka adin tira avuak thin thu te chutianga midang te po ati thin zia te a hril ta veka helai mun arika ngeya hetiang tong tu pakhat a om ve thu te chu a hril ta a chu pui thiam chuan heng thu te hi engma a hriat ve lo thu a soya pui thiam chuan an perisa heng thu te hi a thlen tur thu te hetianga ti dudana tuar tu te zon chuabel an ni tur thu te hrila Matthias Kosachu olfkan esa chena address a pe nge nge ni kumsang ni soma in ti dudana le in khuai khemna thil thleng zong zong kha helai mun arika hi chuan dot vek angin an ngaya mi tuine mo dot phua chop a vordar vel mai mai angan ngaya ni an pui thiam olfkana ti ming che du wanga dot a puna mai mai angan ngai tlat mai amai ro chu helai mun a hian ala chenga kaushan mi le sa te po alaron bereng thau ti min hrila tuna chuan mi pui ma po adin to ngai lo thu te min hrila kaushan le khotla nga po a in man to ngai lo thu te min hril bok ani ani le ma chu mu iril ru kem o ati ra kha chuan va mu kha karil ruk dewa ma se ma va muwa in haule in hiale mo in chua chal vak vak angkha ka du lo ne karil ru tina le jual mai mai dona midang te chuan va chua chala va hau shepe mon du nge yang ma se ke chu hetiang mi hi ka ni velo apoi mo berni pon ka shelo ati siwal tu te chanchin kan soi char chara atuar tu te lam kan theng hi le dai sia kumsang ni som pariat September ni som pariat khan German Bishop Conference a chuan an mani Catholic ang chunga thil thleng chui chian chuan rel ta kumsang kha zakwa somli paru ka tanga kumsang ni som pali inkar khan no pang sang thum zaruk chuang zetin hetianga in ti du dana hi
an lo tong ti hriat chuania Cardinal Einhard Mark chuan mi pui ma ngai dam adilani heng thil thleng thin te hi kan lo haider thina wangin sheom ka ti in ka zak hle boka an torna le sheomna an ron soite ngai poi molova lo en liam le ngai thak liam sak mai mai kha adik lo tak zetane an dem om ka ti hlea chung zinga chuan keipo ka tel ve ni kan lo ngai thla chiang tok lo ani heng sheom tur te hian ro rel na dik an phu tak zete Vatican Point heng in ti du da nang chi hi a thlen to lo nan nasa takin ma la a hnuaya ka ushan om zong zong te hnena thu chua a siam ta vekane ani le Hildaheima diocese kha an auxiliary bishop kha biak kan tuma ti hian lekha min hu chiat a zoka Chile rama Vatican embassy atanga research tam tak an bei nuwa hetiang ti du da na tuar te hi tuma an biak po theilo thu te bin shila ngai tu that ani tur thu te soya Peter ara chungchang big po alo thiam lo tak zeta ni chuan pui thiam ani na tanga pai thla ka ni tur thu te po aron tar langani Chile rama kan hun man chuan toblam a naita voin tla hi kan hun man nung ber tur ania Matias ko chahian Hildaheima report thelu tu te jingami mei chedang pakhat po a mu bel le a kom ngal boka chiumi hne na tang chuan midang pahni point an tor ve thu te a hriat bel le ta zela chunga thil hriat thar te chu Hildaheim diocese a report do ani chan puina an theiang ang te an pek thei takin kan thil tum chu kan ti zauta nin ka in thria ma se tu ka chuan Matias a chuan aril ru a thlaka Olf kana chu mai chana va mu chu adule ta zoka helai in hi chu ni nge ya ma se avarok melve German mi kan zonga No, ya estoy en 18 años también. Ah, que sí lo tengo. Sí. Mira, ¿y dónde está el osito blanco? His house is back there. Esa es la casa de él. Esa. ka vakal kher hi tulna ka hreto chielo ka hmu tu rang zang zang chu ka hmu kim to in ka hria ama chena in kha ka hriat du chu nia ka hreto ka hmu to boka du tok mayang a poilo ve ama chanchin hi kan ngai poimo ber kha ni lova karil ru chutle min dam ta dewe ama ai kha chuan ka thopo veng ta dewe Matias ko skaliam nu chuan Olf kan chiwa mu kan tuma kongka te kan kika ma se tu man min lo chang lo